Pathian khawngaihna thenrukna atangin lo chhunzawm leh ila. Thenrukna ah chuan Lalpan khawngaihna hi inngaihtlawmte hnenah a pe thin tih kan sawi leh ang a. Inngaihtlawmna hi tumah in min tihsak theih loh tur keimahnia tih ngai kan duhthlanna innghat a ni a. Lalpa min titlawm rawh tia kan tawngtai hi a sawt meuh em aw ka ti a. A chhan chu kan Pathian thu in keimahni zawk intitlawm turin min ti a ni. Jakoba bung li chang ruk leh chang sarih lo en ila. Nimahsela khawngaihna tam lehzual a pe thin. Chuvangin Pathian lehkha thu in Pathian in mi chapo te a do dal a, inngaitlawm te erawh chu khawngaihna a pe thin a ti a ni. Hetah hian Pathian rilru kawng hnihin kan hmu a, inngaitlawmte khawngaihna a pek rualin mi chapote erawh chu a dodal thung a ni. Chang sarihnaah, Chutichuan Pathian thu thuin awm rawh u, amah erawh chu Diabola dodal rawh u, tichuan a tlan bosan ang che u. Pathian khawngaihna hi kan duh tak tak a nih chuan kan chapona te paih thlain a hnenah kan intulut tur a nih chu. Chutia Pathian hnenah kan intuk luh chuan Diabola dodal thei dinhmunah kan ding dawn a ni. Mahse maw thiante u, Pathian hnena intulut lova Diabola indodal a nih chuan in tan a tha lo hle ang. Kan tih hmasak tur chu Pathiana intuk luh emaw, Pathian hmaa inngaihtlawm phawt kha a ni. Petera leh Jakoba hian thufingte bu ami an rawn sawi chhuak ve ve a. Petera thawnkhat bunga changa leh changrukah engtin nge Peteran a sawi? Chutiang bawkin nangni tleirawl deuh teh u, upate hnenah intulut rawh u. A ni, in za in rawng inbawl tawn theuh turin thuhnuai rawlhna in inthuam rawh u. Pathian in chapo te a do dal a, in ngaitlawm te erawh chu khawngaihna a pe si thin. Heta a thu laimu hi kan lo hmu thiam em le? Pathian in chapo te a do dal a, khawngaihna a pek thin te erawh chu in ngaitlawm te an ni. Tichuan a sawi chhunzawm zel a chang rukna ah. Chuvangin a hun te ah chuan a chawimawi theihna tur che u in Pathian kut chak tak hnuaiah chuan inti hnuai ula. Petera hian a sawi nawn leh a, Pathian kut chak tak hnuaiah inti hnuai turin, a hma khan thu hnuai rawlhna a rawng inbawl tawn turin min chah bawk a. A awmzia chu Pathian hian a laka inngaitlawm tur leh Kan mihringpuite lakah pawh thuhnuai rawlh taka awm turin min duh a ni. Chu inngaihtlawmna nei ve ve tur chuan a bul thuta kan mamawh chu Pathian khawngaihna a ni a. Chu khawngaihna chu mamawh tih inhriate hnenah a ni a pek thin ni. Marin Pathian a fakna kam chhuakah hian mawi takin kan hmu leh bawk a. Luka bungkhat chang 46 atanga 48. Tin Marin ka nunin Lalpa a chawi mawi e, ka thlarau pawh mi chhandamtu Pathian chungah a lawm ta em em a, a bawinu hnam tlawmzia a hmu a, a khawngaih a, ngai rawh tuna chinah ṭhangthar ten ni hlawh mi ti dawn a ni. Nula thianghlim Mari hi hmeichhia dang zawng zawng zinga Isua pai tura thlan chhuah nalh a nihna chhan kha kan lo hmu thiam em? A inngaihtlawmna kha ni. A tlawmzia kha hmuhin a awm tlat. Vantirhkoin Mari a zu hmuh phat a, a sawi chhuah hmasak ber kha enge kha? Pathian ngaihsak zawng, Pathian khawngaih zawng i ni e tih kha a ni. Mari inngaihtlawmna kha Pathian khawngaih leh duhsak hlawhtirtu a nih chu. Chang 44 khan a sawi chhunzawm zel a, mi ṭihtute chungchang a sawi kha kan lo hria ang a. A lehlamah mi chapo te, hausa te, Pathian mamawhna nei lo te Lalpan a kal bo tir tur thu kha kan hmu leh bawk a. Mi tam tak nuna an chapona in Pathian khawngaihna a hlat tir zia leh An that vena pawh mahni felna an hmachhuan nasat zia hi kan hmu thiam thin em le? Mahni felna hmachhuan pawizia leh Pathian khawngaihna an chan theih loh zia tehkhin thuin Isua'n a sawi kha Farisai leh chhiahkhawntu chungchangah khan kan hre thei a. Luka bung 18 chang kua atanga 14. Tin, mi fel tak nih in ring a, mi dang zawng zawng hmusit thin tute emaw hnenah chuan he tehkhin thu pawh hi a sawi a. He changin sawi a tum chu mahni felna hmachhuantute chungchang harsatna a ni a. Mi pahnih Pathian biakinah tawngtai turin an han kal a, pakhat chu Farisai a ni a, pakhat chu chhiahkhawntu a ni. Farisai chu a ding a, amah chauhin heti hian a tawngtai a, Pathian, mi dangte anga hlep ru te, fel lo te, ui re te ka nih loh avang leh he chhiahkhawntu ang pawh hi ka nih loh avangin i chungah ka lawm e. Chawlhkar khat apiangah vawi hnih chaw ka nghei thin a, ka neih apiang sawmah pakhat ka pe thin, a ti a. Chhiahkhawntu erawh chu hlat takah a ding a, van lam pawh a dak ngam lo va. Pathian, kei misual hi mi khawngaih rawh tiin a awm a inchum a inchum ta zawk a. Chhiahkhawntu hian Lalpa, kei misual hi min khawngaih rawh, i khawngaihna mamawh em em tu ka ni e, tiin a dil a. Tu dang mah nen a inkhaikhin ve lo. Pathian a en tawp mai a, a mitin a en chho ngam lo va, mahse a thinlung erawh chuan Pathian a en thung a. Pathian felna, a thianghlimna, a thiamchanna tur atan Pathianah beiseina neiin, Lalpa, misual ka ni, a ti tawp mai. Ka felna, ka thatna, pholan tur ka nei lo, mamawhtu zawk ka ni e, tiin. Engtin nge Isuan a sawi lo en leh ila, chang sawmpalina ah, Ka hrilh a che u, a hmasa aiin, chu mi zawk chu thiam changin a inah a kal chhuk ta a. Inngaihlu apiang an tlawm anga inngaitlawm chu chawimawiin an awm ang, a ti a. A tawp thlenga pawimawh kha enge kan tih chuan inngaihtlawmna kha a ni. Farisai kha engin nge inngaihtlawm thir thei lo kha kan tih chuan ama felna kha a chhuang lutuk a ni. A thil tih that te, a felna nia a ngaih te kha a chhuang tlat a. Ama felna a chhuang tlat mai kha Pathian khawngaihna huang chhunga awmtir thei lotu a ni ta a. Chhiahkhawntu ve thung chuan ama felna thatna te chhuan tur nei lovin, misual a nihna inhriain Pathian hmaah a tlawm a, khawngaihna a hmu ta zawk a. Thiam chantir, fela ngaih, Pathiana pawm leh chawimawi a hlawh ta thung a ni. Thensarihna Thensarihna ah chuan engtin nge mihring te hian Pathian khawngaihna hi kan chan theih tak ang tih lo zir ho leh dawn ila. Pathian khawngaihna chang tur chuan Pathian hmaah tlawm a ngai kan tih tawh kha. Hei hi mi zawng zawng tanna pawimawh chu a ni. Pathianin khawngaihna keimahnia a rawn hlen chhuahna kawng hi ze hnihin tarlang ta ila. Negative zawng leh positive lam zawngin kan sawi thei awm e. A negative lam side sawi ta ila, Pathian khawngaihna chang tur chuan engmah kan lo tih ve a ngai lo va, hlawhchhuah kan lo tum ve a ngai lo va, thil tih hmanga hlawh tum loh tur a ni. Kan thil tih avanga min khawngaih a ni lo va, thil tih hmanga chan kan tum a nih chuan Pathian kan hriat dan a dik lo a ni. Tin keimahni kan inhmuh dan pawh a dik lo bawk. Sakhaw mite tana thil harsa ber tur chu a ni. Thil tih hmanga hlawh chhuah theih a ni lo tih hi. Paula khan chiang takin a sawi kha Rom bungli changli leh changa ah. Tin hnathawktu hlawh chu khawngaihna a ruat a ni lova, bat a ruat a ni zawk e. Amah erawh chu hna thawk lova Pathian ngaihsak lo, thiam chantirtu ring zawka rinna chu ama felna a ruat a ni. Hei hi a pawimawh hle a, kan tih hmasak ber tur chu hna thawh loh, Pathian ngaihsak lote thiam chantir theitu chauh rin kha a ni a. Kan khawlohna avanga thiam chantir ngai kan ni tih kan inpawmna thinlung khan Pathian hmaah min titlawm dawn a ni. Mahse chu dinhmun tak chu sakhaw mite tan harsa em em thin a ni thung a. Ama khawlohna ah khan thiam chantir theitu awm chhun Pathian ring tlattu erawh chu chu rinna chu a felna a ruatsak a lo ni dawn a ni. Chutah tak chuan kan thil tihah kan innghat tawh lova. Pathian rinna ah kan innghat tawh zawk a, chu chu a khawngaihna kha a ni. Kan rinna chu kan felna ah min ngaihsak ta a, kan thil tih leh kan thawh ve avanga fela ngaih kan ni lo va, thiam min chantir theitu Pathian kan rinna ah zawk a ni. A positive lam side atangin thlir ve leh ta ila. Engmah kan tih ve tak lovah chuan emaw kan thil tih lam kha kan en tak lovah chuan eng chu nge kan tih tak ang? A chhanna chu awlsam te a ni. Isua kan nuna lal ber ni thei turin hmun kan lo kian thei dawn ta a ni. Kan chang chhiar tak kha kan la hria em? Johana bung khat chang 70ah khan, Dan thu Mosian a pe, khawngaihna leh thutak Isua Krista avangin a lo awm, tih kha. Pathian khawngaihna zawng zawng hi Isua Krista kaltlanga kan dawn a ni. Pathian khawngaihna dawng tur hian channel dang a awm lo, Isua Krista lo chu. Chuvangin Pathian khawngaihna chan kan duh chuan Isua Krista hi kan pawm hmasak, kan neih hmasak a ngai. Isua i neih phawt chuan Pathian atanga khawngaihna i mamawh zawng zawng chu i tan a inhawng dawn a ni. Johanna bungkhat chang 11 atanga 70 kha chik deuhin lo en leh ta ila. Ama mite hnenah a lo kal a, ama miten an lo lawm si lo. Nimahsela, amah lawm apiang chu. Amah lawm apiang, amah lo pawm apiang tih kha lo chhinchhiah ta ila. Nimahsela amah lawm apiang an hnenah Pathian fate nih theihna tura pe a hming ringtute chu pek a ni, hlawhchhuah a ni lo tih kha kan lo hmu thiam em le? Tichuan Isua kan lo neih tak hnuah enge a rah chhuah kha chang 13 na atangin chung mite chu thisen hrin an ni lova, tisa duhzawnga hrin an ni hek lo, mipa duhzawng pawha hrin an ni hek lo, Pathian hrin an ni zawk e. Mi piangthar, chhungril lam thlarau thara thlak thlengna chang, siamtharna chang an lo ni ta a. Chu dinhmun chu Isua Krista kaltlanga Pathian khawngaihna atangin a lo thleng a ni. Chang sawmpalin ah, Tin, thu, he thu tihah hian capital T hman a ni a. Thu chu tisa ah a lo chang a. Kan zingah a awm ta a, Pa fa mal neih ropui angin a ropui zia kan hmu, khawngaih leh thu takin a khat. He changah hian enge a rawn dah pawimawh tak chu khawngaihna leh thu tak kha ni. Chang 15 ah Johanan a thu a hriattir a, a au a, Ka hnunga mi zui tur khan mi lehkhalh tawh a ni, ka hmaa awm tawh reng a nih avangin tia a thu ka sawi kha amah hi a ni, a ti a. Chang 60 naah chanchin tha ziaktu Johana hian a sawi zel a, a famkimna kan chang theuh, khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna nen. Isua Krista kan lo neih hian Pathian thatna amaha awm zawng zawng hi kan tan kan neih theih turin a dah a, khawngaihna Isua-a awm zawng zawng kha kan tan min dahsak ta a. Tichuan kan sawi fo tawh thin, kan sawi tawk theih loh chu chang 70 naah dan thu Mosian a pe a, khawngaihna leh thutak Isua Krista avangin a lo awm tih kha a ni. Kan lo hmu em le? Khawngaihna kha a sawi uar hle tih kan hre thei awm e. Khawngaihna leh thutak a khat, khawngaih atanga khawngaih leh zualna, khawngaihna leh thutak, Isua Krista kan pawm atanga kan dawn tur te an ni. Sakhaw mi nihna mai leh tawngtaina sawi te, biakina tihdan pangai inkhawm mai piah lam thil a ni. Isua Krista nitina zuia ama innghah kha engmah dah then nei lova Isua hnena inhlan, amah pana kan nunah engkim a thawh theihna tur atana inpek pumhlum kha a ki pawimawh lai chu ni a. Heng zawng zawng hian rah chhuah pahnih a nei a, pakhat zawk chu piantharna a ni. Kan chhungril atanga intan nun thar, kan taksa lam ni lo, thlarau lamah nun thar a lo chhuak a, chu chuan kan taksa pawh a nghawng tel thin a ni. Tichuan Isua keimahnia a awm chuan Pa khawngaihna kha a zawng zawngin chang thei dinhmunah kan ding a. Kan piantharna kaltlang khan Isua Krista-a khawngaihna kan hmuh ang zawng zawng kha tarlanin a awm dawn a ni. Isua Krista-ah chuan a awm vek si a. Isua Krista kan pawm chinah a khawngaihna kha kan tan dahin dawn theihin a awm a ni. Isua hi lunghlu thingrem te, stone chi hrang hranga cheimawi, tlet dan chi hrang hrang nen tehkhin ta ila. Chu stone chi hrang hrang chu khawngaihna ni ta theuh se. Stone kan neih hnem leh kan nun chu a mawiin a lo eng zual zel dawn a ni. Entirna han siam ta ila, zahzumna avangin harsatna nei ta la, Isua hnenah thlen la, a khawngaihna huaisenna chu i tan a rawn chhawp chhuahsak ang che a. Zahzumna avanga rawngbawlna a i chak lohna kha a khawngaihna avanga huaisenna in a thlaksak dawn che a ni. Thinrim awlmi tak i lo ni a, chu i thinurna avanga harsatna i tawh thin chu Isua hnenah thlen la. Thinurna avanga i buaina chu zaidamna khawngaihna in a rawn thlaksak thei che a ni. Keimahah pawh ka nunna thil thleng a ni, kum tam tak atang tawh khan. Tun hnua min hretute hian anger issue ka nei, thinrim tak mai ka ni thin tih an hre ngai lovang. A chhan chu a khawngaihna a thinnelna a min thlaksak tawh vang a ni. Keimah tih pakhat mah a awm lo, a khawngaihna liau liau a ni. Ka phu reng a ni lo a, ka hlawh chhuah a ni hek lo va. Amah ka ring tawp mai zawk a ni. Hurna lamah harsatna i nei em? Engtin nge a chinfel dan ni ta ang? Isua Krista a khawngaihna thianghlimna awm kha i nunah rawn luang lut rawh se. Kan harsatna chauh kan en hian engmah sawtna nei lo va. Chung kan harsatna neih theuh atang chuan Isua Krista a khawngaihna awm theuh kha beisei ta ila. Entir nan hurna lamah i chak lo a nih chuan Isua Krista thianghlimna khan thlak thlengin chu khawngaihna chu i chang thei a ni. Atna, mawlna, finna tlakchhamna te hi i chak lohna a ni em? Engtin nge chinfel dan kha? Isua-a khawngaihna, finna kha i tan a phal reng a ni. Pathiana finna awm chu nangmahah lo luang lut rawh se. A rah chhuah chu mak i ti ngawt ang. Zawhna i chhan theih ngai loh kha i han hre ve ta tlat mai a. Engtin nge chu chhanna chu ka hriat ve tak tlat i tih chuan Pathian khawngaihna avangin mawle. Hlauhthawnna hi i ngah em em reng em? Engtin nge i tih ang? Isua hnenah tlu lut rawh le. A khawngaihna thlamuanna chuan i hlauhthawnna te chu a rawn thlak thleng dawn a ni. I harsatna chi hrang hrang kha Isua hnenah thlen la, i mamawh ang khawngaihna in a thlak thleng sak thei dawn che a ni. Khawngaihna nangmahah a luan luh hnem poh leh lunghlu ang khan i lo eng tial tial ang a, i mawi tial tial dawn a ni. Thenriatna Thenriatna ah chuan Pathian khawngaihna rinchhan dan sawi ve leh ila. Engtin nge nitin kan nunah hian Pathian khawngaihna kan rinchhan theih tak ang? Kan tih ve theih nia kan hriatah hi chuan Pathian khawngaihna hi kan hre chang vak mang lo va. Harsatna kan han tawk chiah a, Pathian khawngaihna kan mamawh zia kan hre chhuak chauh thin a ni. Pathian khawngaihna kan rinchhan dan tur kawng thumin han sawi ta ila, a hmasa berah chuan nangmahah khan Krista a nung em tih chiang takin infiah phawt mai la. Galatia bunghnih chang 20 lo en ila. Krista hnenah khenbehin ka awm ta, nimahsela ka nung a ni, keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista chu keimahah a nung zawk a ni. Tin tunah tisa ah ka nung hi rinna a nung ka ni, Pathian Fapa mi hmangaih a ka aia inpetu rinna ah chuan. Krista hnenah khenbehin ka awm a, keimah hi ka nung tawh lo va, keimaha nung chu Krista hi a ni tawh. Ka nuna harsatna te hi keimah mi hlui khan a tawk tawh lo va, ka nuna harsatna te hi keimaha nung Krista zawk khan a ni tawk zawk tawh ni. Krista chu ka nun a ni tawh miau a, hetah hian kan chian a ngai a ni. Engtik lai pawha kan pawm ngheh a ngai a. I tawrh theih loh khawp harsatna delh rittu che a awm hunah keimah ka ni tawh lo, Krista keimahah hian a nung zawk tiin infuih reng thin ang che. Kan ka hmanga kan sawi rik fo thin te hi a pawimawh lehzual a. Kan ka hmanga kan puan chhuah hian kan rinna kan ti nghet thin a. Bible-in kan thinlung chhungrila kan rinna ka hmanga kan puan chhuahna a tih kha a pawimawh a ni. Thinlunga pawm mai a ni lova ka-a puan chhuah tur a ni. Pahnihnaah chuan tisa hi hmachhuan miah loh tur a ni. Philippi bungthum chang thum lo en ila. Keini Pathian Thlarau zara Pathian bia leh Krista Isua chhuang leh tisa chunga rinna reng nghat lotute hi serhtan ho kan ni zawk si a. Paula te hun lai hian serhtan leh serhtan loh chungchang hi thil lian tham tak a tling a. Serhtan ho inti te hi chu Pathian mite angah an inngai a. Paula hian chutiang tur a nih loh zia a sawi nasa a. Pathian mi nihna, serhtan nihna dik tak zawk chu ti hian a rawn sawi a. Pathian Thlarau zara Pathian bia, Krista Isua chauh chhuang, mahni felna te, mahni kohhran awmna te, mahni thil tih that, baptisma certificate neih tih vel chhuang lova Krista Isua chauh chhuangtute leh tisa chunga rinna reng nghat lotute. Kan theihna innghat lo, kan chakna leh felna tea innghat lo tiin sawi ta ila. Paula hian a sawi zel a, Tisa hi rinchhan theih ni ta se, kei tluka rinchhan nasa thei an awm lovang, tiin a sawi a. Paula chuan ama chungchang te hian a sawi a ni. Ni riat nia serhtan, Israel-a thlah a mi, Benjamina chi a mi, Hebraite laka Hebraia piang ka ni a, dan lamah Farisai a nih thu sawiin, dan thua felna lamah chuan sawisel bo ka ni, a ti a. Chang sarihnaah, Nimahsela ka tana hlawkna tur apiangte chu chung chu Krista avangin channaah ka ruat ta a ni, a ti a. Pathian khawngaihna in a tihsak theih ang hi khawiah mah tihsak theitu an awm lo a ni, tiin a sawi a. Pathian khawngaihna chan in duh chuan a khawngaihnaah chauh chuan innghah tur a ni. Khawngaihna hi thil tih nena thawh dun tir loh tur a ni. He kalphung hi thuthlung tharah kan hmu tluan zak a, kan thiltih, kan theihna, kan finna, kan thiamna, kan lawina kohhran kan rinchhan lo va, kan chhuang tawh hek lo. Eng ang pawh hi ni se, Pathian khawngaihna keimaha luang lut hi ka rinchhan duh reng a ni. Pathumna ah chuan a hma a mi nena inhnaih khawp mai. Kan rinchhan Pathian thatna hi kan tan a tawk a ni. Philippi Bungli chang 13 ah, Mit ti chak tu ah chuan engkim ka ti thei a ni. Keima tih theih ni lovin, keimah a awm Krista min ti chak tu chakna avang zawkin engkim ka ti thei a ni, tiin Paula hian a sawi a. Khawiah pawh Pathian min dahna hmunah eng thil pawh Krista min tichaktu avangin kan hmachhawn a, engkim kan ti thei a ni. I hlawhchham tawhna i lo tih theih loh thin te kha sawi chhuak tawh lo la, a chhan chu i hnawl vek tawh a, nangmahah i innghat tawh lo. A eng zawngin ngaihtuah la, Krista avangin engkim ka ti thei ti zawk thin ang che. Kan thil sawi tak pathum te kha kan sawi nawn leh ange. Pakhatna Krista chu nangmah a nung a ni tih ti chiang la, pahnihna i theihna ah innghat suh, pathumna Krista engkim neitu ah innghat rawh. Thil reng reng a eng zawngin thlir la, Isua chauh en thin ang che. I hlawhchham tawhna te thlir let lo la, i thlir let leh chuan i theihna i hmachhuan tihna a ni a, i theihna te kha i hnawl tawh sa an nih kha. Krista theihna chauh chhuang ang che. Beidawnna laka inven dan tur kawng hnih lek lo sawi lawk ta ila, hmelma pa in kan laka hmanrua a neih zinga chak tak mai chu rilru hnual beidawnna hi a ni. Kan rilru a hnual a, kan beidawn tawh chuan hmelma pa hian engkim deuh thawh hi kan lakah a thawk thei a ni. Chuvangin beidawnga i awm huna beiseina hmanga tih hara i awm dan tur ka hrilh ang che. Pakhatna ah chuan kan chak loh lai tak hian kan chak a ni. Paula khan engtin nge min hrilh? Korinth hnih bung 12 chang kua leh chang sawmah khan, Tin ani chuan ka hnenah, Ka khawngaihna i tan a tawk e, ka thil tih theihna hi chak lohna ah asin tih famkimin a awm ni, a ti ta a. Chutichuan Krista thil tih theihna chu ka chunga a awm theih nan lawm em emin ka chak lohna te hi ka chhuang tawh zawk ang. Chuvangin Krista avangin chak lohna ah te, chhiatna ah te, neksawrna ah te, tih duhdahna ah te, hnawhchepna ah te ka lawm thin a ni. Ka chak loh apiangin a ni ka chak thin ni. Hetiang hian i chak lohnaah khan i rilru ti hnual ngai suh. Eng emaw chenah chuan chak loh riau nia kan inhriat te hi a tha a ni. Engvang nge kan tih chuan in chak loh lai khan Pathian khawngaihnaah in innghah a ngai thin a ni. A dik tak chuan ti ve thei nia kan inhriatna, kan chak ve na lai ah ai hian kan chak lohna laiah zel hian Pathian khawngaihna hi a lo lang thin zawk a ni. Ti thei lo, chak lo, hneh thei hlawl lo nia inhriat hun hi kan nei ngei ngei a, chutih hunah chuan beidawng ngai suh. Pathian khawngaihna ah hian a hma aia nasa in han innghat teh le. A chhan chu Pathian khawngaihna hi mi chak lo te tan a ni. Paula ang hian, Aw le, ka chak lo a ni. Ka chak lo tih ka inpawm han ti ngam ve teh le. Paula ang hian ka chak lo apiangin a ni ka chak thin ni i tih ve theihna turin. Pahnihnaah chuan i lo hlawhchham a nih pawhin beidawngin i rilru ti hnual suh. A chhan chu kan hlawhchham der a, kan chak loh lai pawh hian kan rinna hi kan felnaah min pawmsak reng a ni tih hi kan hriat reng tur a ni. Rawmbungli changa ah khan kir leh lawk ila. Amah erawh chu hnathawk lova Pathian ngaihsak lo, thiam chantirtu ring zawka rinna chu ama felna a ruat a ni. Thil tha kan tih reng theih loh chang te, kan chak loh em em lai pawhin Pathianah rinna kan hloh loh chuan chu kan rinna chu kan felnaah min ngaihsak reng a ni. Kan thil tihah ni lovin kan rinnaah khan a ni a. Kan chak lohna hmun tak hi Pathian kan mamawh a, kan belh hun tur a ni a. Chu chak lohnaah chuan amah kan rin theih nan a chakna chu tih famkimin a awm thin zawk a ni. Thenkuana Thenkuana ah chuan Pathian khawngaihna i chan theih nan hmun kian rawh tih hi ni leh ta se. He mi ti hlawhtling tur chuan dai dang tu bang lian tak keimahni hi kan inhneh a ngai a. Kan mihring hlui hi a la thih loh chhung chuan Pathian khawngaihna kan nuna lo luang lut tur hian hmun ruak a awm thin lo a ni. He mi kawngah hian mihring nun hi camera a film pakhat ang mai hi a ni a, eng emaw te tarlang tura an chan ang mai hi. Keimahni mihring a intarlanna ah chuan Isua zia hi pho chhuah tum eng ang pawh ni ila a sawt lo reng reng a, mihring thar kan lo ni a, kan mihring hlui a thih khan Isua nihna tarlang turin hmun a awm ve chauh zawk a ni. Mihring hlui a la awm chhung chuan Isua nihna tarlan tumin lem chang thin mah ila, a phe ruai ang mai hi a ni ang, engmah fiah a awm thei lo a ni. He thu tak hi Paulan a sawi tawh ang kha a ni a, Krista hnenah khen behin ka awm ta, nimahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista chu keimahah a nung zawk a ni, a tih ang khan. Ka nunah Isua hi nunga a rawn chet hma hian keimah hi ka thih phawt a ngai a ni. Chang dang lo keu leh ila, Korinth thawn hnih, bungli changa leh chang ruk. Mahni thu kan hril si lova, Krista Isua chu Lalpa a nih kan hril zawk thin a. Keini pawh Isua avanga inbawih kan nih kan hril bawk thin. Isua Krista hmelah chuan Pathian ropuizia hriatna eng chu min pe turin thim ata eng a eng chhuak ang, titu Pathian chuan kan thinlungte hi a chhun eng ta si a. He chang hi tu sawi nge, eng thilah nge a sawi tih kan hriat chian chuan chang chhinchhiah tlak tak mai a ni a. Paula tun hmaah Farisai chapo tak mai, Juda mi fel em em mai ni thin khan, Korinth khuaah ringtute hnenah khan eng thu nge a sawi tak ni? Keini pawh Isua avanga inbawih kan nih kan hril bawk thin, a tih kha. Korinth khua ringtute hi tun hmain eng ang mi nge an nih inhriat chian phawt a ngai a. He chang hrefiah tur hi chuan he Korinth khaw mite hnena a sawi hi lo ngaithla leh lawk ila. Korinth thawnkhat bungruk changkua atanga 11. A nih leh mi fel lote chuan Pathian ram an luah lovang tih inhre lovem ni? Bawmin awm suh u. Inngaihmang te emaw, milem betu te emaw, uire te emaw, mihur te emaw, mawngkaw hur te emaw, ruk hmang te emaw, mi duham te emaw, zu ruih hmang te emaw, mi hau hmang te emaw, hlep ru te emaw in Pathian ram an luah lovang. Tin nangni thenkhat chutiang mi in nih thin kha. Korinth khaw mite kha eng ang mi chiah nge an lo nih thin? Inngaihmang, milem bia, uire, mihur, mawngkaw hur, ruk hmang, duham, zu ruih hmang, mi an hmang, hlep ru te an ni a. Heng mite hnenah hian Juda Farisai fel tak leh chapo tak ni ve thin Paula khan, Keini pawh Isua avanga inbawih kan nih kan hril bawk thin, a ti a nih kha. He thu hi Pathian khawngaihna in a nun a thlak danglam vang a nih loh chuan Paula te ang tan chuan sawi chi rual a ni lo. Ama felna sakhaw mi a nihna a Farisai felna atang kha chuan a sawi dawn der lo a ni. Paula a nih hmaa Farisai fel lutuk chapo bawk si kha chuan he Korinth mite mi bawlhhlawh tak mai ho hi chu khawlaiah pawh a kal rualpui duh hauh lo tur te kha an ni a. Heti taka thlak thleng theitu hi chu Pathian khawngaihna a ni kan ti lo theih lo a ni. A kawr fual hmawr pawh dek hlek lo tura a duh turte hnenah khan, Krista avanga inbawih ka ni, in hnena thu tha hril tura tirh ka ni a tih theihna chhan hi amah thlak danglama a awm vang a ni. Engtin nge heti taka Pathian khawngaihna hian Paula hi a thlak danglam theih le? Kan chang chhiar takah khan a lang vek a ni. A hmasa berah chuan mahni a inphat kan ti thei ang. Mahni thu kan hril si lova a tih tak kha kan la hria ang a. A pahnihnaah chuan Isua chungnun zia hre chiang hle a, Krista Isua chu Lalpa a nih kan hril zawk thin a, a tih kha. A pathumna chu Isua avanga inbawi kan nih kan hril bawk a tih kha a ni. Mahni a inphat zia a hriatna chu mahni thu a hril lo kha a ni a. Isua Krista kha Lalpa a nihna a hre chiang hle bawk a. A nun zawng zawnga Lal a nih zia kha a chiang hle a, chu chuan midangte rawngbâwl sak tura an bawi anga a tantir thu kan hmu leh a ni. Pathian khawngaihna khan khati tak khan Paula nun kha a ti danglam thei a ni. Paula hian he Pathian khawngaihna mak tak maiah hian engtik lai pawhin kan innghah theih thu min hrilh leh a. Korinth hnih bungli chang sarih atanga sawmpahniha lo keu ila. Nimahsela thil tih theihna nasat zia chu keimahni hnena mi ni lovin Pathian ta a nih theih zawkna turin chu ro chu hlum belah te kan vawng a ni. Lehlam lehlama nek sawrin kan awm a, nimahsela kan thaw a ipik si lo. Mang angin kan awm a, nimahsela kan bei a dawng si lo. Tih duhdahin kan awm a, nimahsela kalsanin kan awm si lo. Vuak thlukin kan awm a, nimahsela tih boralin kan awm si lo. Kan taksa ah hian kumkhua in Isua thihna chu kan pu zel thin a. Isua nunna pawh kan taksa ah hian a lan theih nan, keini nungdama la awm te hi Isua avanga thi tura mantirin kan awm fo va. Isua nunna pawh kan tisa thi theiah hian a lan theih nan. Chutichuan keimahni ah hian thihna in a thawk thin a, nangmahni ah erawh chuan nunna in a thawk zawk thin a ni. A chang tawpna hi a va tha em ti rawh u. Keimahni ah hian thihna in a thawk thin a, nangmahni ah erawh chuan nunna in a thawk zawk thin a ni tih kha. Krista khawngaihna leh nunna hi kan thih phawt loh chuan keimahni ah a thawk thei lo va. Keimahni kan inphat a, kan mihring hlui hi Isua Kraws ah khan kan khenbeh phawt a, Paula sawi anga Krista ah khenbeh ka ni. Keimah hi ka ni tawh lo, Krista chu keimah ah a nung a ni kan tih ve phawt a ngai a. Keimahni tisa kan thatna te, ti ve thei nia inngaihna te, mahni chakna, mahni felna te hi a thih phawt hnuah Pathiana nunna chu a lo luang lut chauh thin a ni. Chatuan nunna leh a khawngaihna luan luhna kan ni thei chauh a ni. Kum tam tak rawng ka lo bawl tawhna ah pawh hian ka chak loh leh tlak loh em em lai hi a ni thin, Pathian hnathawh a lanna thin chu. A chhan chu kan mihring thihna ah zel hian Isua hi nungin a inpuang thin a ni. Harsatna, thlemna, fiahna chi hrang hrang hi kan nunah hian a lo thleng a nih pawhin hnual loh tur. Heng hi lo thleng tur zawk a ni. Mahse heng hian i theihna a tlemzia a hriattir ang che a, Krista chu keimahah a nung tawh zawk i tih theihna tur zawk a lo ni thin. He thil hi rohlum bela kan vawn ang chu a ni a. Bel chak lo tak mai kha Pathian chakna tih famkim a lo ni dawn a, Pathian khawngaihna rinchhana a khawngaihnaah innghat tura min hruaina a lo ni zawk thin a ni. Thensawmna Thensawmna ah chuan Pathian khawngaihna chauh chhuang tur kan nih zia kan sawi ve leh ang a. Pathian khawngaihna ah hian a khawngaihna chauh lo chu chhuan tur dang nei turin hmun ruak a awm lo va. Pathian khawngaihna hnuaiah hian a khawngaihna lo chu chhuan tur dang kan nei lo a ni. Kan thatna kan felna, kan finna te hi chhuan tur kan nei lo. Paula hian a sawi chiang hle a, Rawmbung thum chang 27 leh 28. Inchhuanna chu khawiah nge a awm le? Pawn lama khar hnanin a awm ta. Eng danin nge ni le? Thil tihna danin em ni? Ni love. Rinna danin a ni zawk. Chutichuan dan thil tih ni lovin, rinna in mi inthiam changin kan ruat a ni. Dan kha zawm famkim thei ni ta ila chuan eng emaw chhuan tur chu kan neih ve phah mai thei. Mahse kan zawm thei si lova. Dan zawm that ni lovin, rinna hmang zawk khan thiam chang kan lo ni ta a ni. Chhuan tur kan nei ta lo reng bawk a, rinna ah chuan inchhuanna tur pakhat mah kan nei lo a ni. Rom bung li ah khan Paula khan Abrahama hmangin a rawn sawi fiah chhunzawm leh a, Abrahama Israela thlah zawng zawng te pa kha Pathianah pawm a nihna chhan kha eng hmangin nge tih proof na tur Paula khan thil chiang tak a rawn neih theih phah ta a. Paul hian Abraham-a'n chhuan tur a neih loh zia a sawina hi a fimkhur hle a. Ani pawh hi thil tih vang ni lovin rinna avanga thiam chang a ni a. Rom bungli chang khat atanga chang thumah khan a rawn sawi a. Anih leh Abraham-a tisa dana min thlahtu chuan enge a hmuh kan ti ang? Abraham-a'n thil tih avanga thiam a chan si chuan chhuan tur a nei a ni. Pathian lamah erawh chuan a nei lo ve. Pathian lehkhain enge a sawi ni? Abrahama chuan Pathian a ring a, tin chu rinna chu a felna a ruat a ni, tiin a sawi a ni. Tin, hnathawktu hlawh chu khawngaihna a ruat a ni lo va, bat a ruat a ni zawk e. Abrahama hi kan zavai atana rinna a kan pa a ni a. Abrahama'n Pathian felna a hmuhna kha dan a zawm that vang te, a thil tih that vang te a ni lo va. Pathian khawngaihnaah rinna a nghah tlat vang a ni. Chu a rinna tak chu a felnaah ruatsak a lo ni ta a. Kan tih tur dik tak ti turin chak tawk lo thin mah ila, kan rinna hi a ni kan felnaah min ruatsak tak chu ni. Thil tih hmangin a pawisa angin pe thei lo mah ila, rinna hmangin credit card angin felna kan nei zawk a ni. Paula hian Korinth mite hi a chah nasa hle a, inchhuanna tur hmun awl reng reng zuah a nih loh zia a sawi chiang thin hle a ni. Korinth thawnkhat bungkhat chang 26 atanga 31. Unaute u a kona cheu hi ngaihtuah teh u. Tisa lama mi fing tam tak te, mi chak tam tak te, mi tha tam tak te koh an nih loh zia hi. Mihringah mahni thatna min chhuantir thei thil chi thum han tarlang ta ila. Thiamna emaw finna emaw te, politics-ah emaw vantlangah midang va hneh theihna te leh pianpui zahawmna te hi. Paula hian Korinth mite hi a enga mah hi an chhuan theih loh tur thu a hrilh a. Chang 27 naah, Nimahsela Pathianin khawvel thil a te chu thlang ta zawk a, mifingte chu a tih mualpho theihna turin. Tin, Pathianin khawvel thil chak lo te chu a thlang a, thil chak te chu a tih mualpho theihna turin. Pathian thil thlan te hi a mak teh e. Thil â te, thil chak lo te, thil tlawm zawk te, hmuhsit awm zawk te chu a thlang tlat a nih chu. Paula'n enge a chhan a rawn sawi tak? Chang 28 na atangin, Tin khawvel thil chhia leh thil hmuhsit awm te, thil awm lo te nen lam Pathianin a thlang a, thil awm te chu engmah lova a siam theihna turin. Chutichuan Pathian hmaah mi tumah an inchhuang thei lo vang. Nangni erawh chu ama zarah Krista Isuaah chuan in awm a ni. Ani chu Pathian hnen ata kan tan finnaah siam a ni, felnaah te, thianghlimnaah te, tlannaah te nen. Paula hian keimahnia engmah a awm loh thu min hrilh a. Kan felna a ni lo, kan thianghlimna a ni lo, kan tlanna tur pawh kan nei lo a ni. Mahse Pathian finnaah Isua Krista kaltlangin engkim tan a awm ta zawk a. Keimahnia a khawngaihna chuan engkim a thawk ta zawk a ni. A chang tawpnaah Paula hian a rawn khaikhawm tha hle mai a. Chuti chuan an ziak ang khan a chhuang apiangin Lalpa chhuang rawh se. Eng hunah pawh chatuan thleng pawhin keimahniah hian chhuan tur engmah a awm lo a ni. Galatia bungruk chang 14 kha lo en leh ila. Kei erawh chuan kan Lalpa Isua Krista Kraws lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu. Chu mi zarah chuan khawvel hi ka tan khenbehin a awm ta. Kei pawh khawvel tan khenbehin ka awm a ni. Paula te hunlai khawvel kalphung inhriat chuan. Kraws in a entir in hriat chuan mualphawna tawpkhawk a ni tih in hre chiang hle ang. Hmingchhiatna tawpkhawk a ni a, Rom khua leh tui nihna nei te phei chu khen beh theih an ni lo va, kawng danga tihhlum an ngai zawk thin a. A chhan chu Rom Empire khan Rom khua leh tui nihna kha hmuhsit awma siam an duh lo a ni. Chuvangin Rom mite tan dan an siam a, Rom mi nihna nei chu khen beh loh tur tiin. Kha vang khan Paula pawh khan Rom mi nihna a neih avangin khen beh a tawk lo a ni. Zahna leh mualphona tawpkhawk a ni tlat a. Paula erawh chuan khatih laia an ram chhunga mualphona tawpkhawk kha, kha thil chauh kha a ni chhuan tur ka neih. Isua Krista kraws lo chu ka chhuan loh tur zia chu a ti tlat thung a ni. Engvang nge a chhan chu kha kraws kal tlang chauh khan Pathian khawngaihna hi kan tan chan theihin a awm vang a ni. Kawng dang reng a awm lo, kraws kal tlang lo chuan. Ropuina zawng zawng awmna chu chatuan thlengin Pathian khawngaihna ah hian a ni. A tha ti rawh u. Efesi bungkhat changa leh chang rukah khan engtin nge kan hmuh le? A khawngaihna ropui zia fak turin ama lungduh a lawm zawng angin Isua Krista zarah ama tana fa a siam tura min lo ruat lawk tawh avangin chu khawngaihna chu duh taka ah chuan a thlawnin min pe a. Pathianin kan tana thil a siam zawng zawng te hi a khawngaihna ropui zia fak turin a thlawhna min pek ngei mai chu. Paula hian khawngaihna hi a thlawn a nih zia min hriattir a duh a, kan hlawh chhuah a ni lova, thil tih hmanga dawn theih a ni lo tih min kawhhmuh a ni. Chang 11 leh 12 kha lo en ve leh thung ila. Ama duhzawnga remruat ang zela thil engkim titu tum anga ruat lawk ni tawhin amahah bawk chuan a ro tura siam kan ni. Keini Krista lo beisei hmasa tawh te hi a ropui fakna kan lo nihna turin. Hei hi tawitea kan sawi dawn chuan thil engkim hi Pathian ropuina tarlang tur leh amah fakna tura duan sa vek a ni tih hi. Efesi bunghnih chang li atanga chang sarihah khan he mi chungchang bawk hi Paula'n a sawi leh a. Nimahsela Pathian chuan khawngaihna a ngahin a mi hmangaihna nasa tak avang khan kan bawhchhiatna te avanga thi kan nih lai meuh pawhin Krista rualin min ti nung ve a. Khawngaihna a chhandam in ni ta e. Krista Isuaah chuan ama rual veka min kai thovin van hmunah te ama hnenah min thuttir ta a, chutichuan hun lo la thleng turah te chuan Krista Isuaah hian kan chungah ngil neiin a khawngaihna ngah nasat zia chu a entir thei a ni. He thu hi a mak a ni ti rawh u. Pathian hian thil hniam ber te, thil hlu lo ber te, thil chak lo ber te a thlang a. Chungte tan chuan a khawngaihna hi a hlan a, a thlak danglam a, Krista rualin a kai tho a, Krista hnenah a kiangah a thut tir ve a. Heng zawng zawng a tihna chhan chu a khawngaihna nasat zia te, a ngilneihna kan chunga a ropui zia tarlan hi a ni. Hei hi chatuan atana kan thupui tur chu a ni a, Pathian khawngaihna zau zia hi a nasa lutuk a ni. Pathianin thil tlawm ber te chu thlangin sang takah a chawi sang a, mahse chhan nei vekin. A khawngaihna ropui zia fak a nih theihna turin a ni. Keimahni ropuina tur pakhat mah a awm lo va, kan hriat reng tur chu Pathian khawngaihna hi Pathian tih ropuina tur a ni tih hi. Pathian khawngaihna hian Pathian ropui zia a puang chhuak a ni. Then sawmpakhatna atanga sawmpangana episode leh ah kan dah dawn nia. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se.